Sadin, The Marshal of Lawless, Chen Kuana, Chapter 20. Lawless Kopana Sadin atian ki le chuan thil dom lo engma an tok lo. An va hlot lina wangin cowboy ho te po chuan an nator te po chu hreom ti lo takin an tur thei vekani. Indian pa chu hlotling in ti mel po hi pu chuang lawa. Ma se aril ru chung ril bera chuan a lungoi em thungani. Atong zen lawa. Trong ai chuan a kuta mang rim jok ma e. Rasti chuan milimang mai ni himole ma se ke ni ho zinga hi chuan lungoi berin karing. Hetiang konga hi chuan Indian ho hi chu danglam takan ni ati a. Rasti chuan a hresualani. Black feather eye lom jok an zinga chuan an la fo mai. A mangai ber thingei tura aruat an mu ke le tak bul ngei maya. Sakor chunga han chuan chu India tan chuan a lungoi thak ber zokani. An kalla kong hreom tak te po chuan kong nom tak a chang zota hian a hrehialani. Nitlatur te chuan thlir duna in lampanin an ki le ta ani ti India chuan a hrerenga. Tun ma zong ai khan in lampana ho chun nuama ti to zoka. A leiba tlak fel don to a rans chu a muki le don boka. Aril ruwa thil veilian ber po tonia hi hril ngam turin ai ngai to ani. Ma seram rian pel ma chuan India chuan engma ala soidu la. Mexican ramri chu an pel felta a. Boxby ran san thlen don na ya chuan Tonia le Andy chu an muang fal ta deuh bi ka. Kong koya mi dangan lian fel vek nuin India chuan sakor chu a han pot dinga. Tonia poina pot ding ve a. India chuan Tonia in ne na tho tur be sein kalau kalang kati kha ila hrenengem. Tuna hian a hun lo thleng ta. Kan na thodu ber chu englai po nang ma en kol hiani. Itan thoa inun ti nom hiani. Rem min ti sakangem. Atong kam chu ka tang rengot po chuan ril ru tak a soini ti chu hairuala ni lawa. Indian he zona zo huna a chan dan tur chu Tonia chuan ngai tu buai ngai lovin a hre chiang ve boka. Ma se meichia ani miawa. Meichia te ti dan turang takin. Andy chu ani tak zetim ni in hlona tur kala be se yang iti kha a hanti ve shama. Ani chuan ma se khati lai khan sumla ma har sana na men lo ka to ka. Chu wangin ka duang ka soi theilo ni. Tuna chuan thilom dana danglam to a. Min mangai ve the in ringem atita a. Tonia chu zakdeu hian han nui saka. Mana po khanin na du chu min dil ta la I hlotling thawang tina chang ta a. Sadena le midang ten box bi ran san vatlen lai chuan India te pani chuan la ron lang ve lo fowa. Khua atlai to boka sadena te chuan box bi a ria mai chuan tuma. Rans in nan vadlu chu reubena po alom ve ni. Thil chin chang hria ta chak to ema wangin reubena chu alo om ve ani a. In ngai tu buai hle ni in lang heng he a. Sadena te ho zinga Tonia amu ve mai lo wang chuan alungai mel le a. Marshal hena chuan Tonia chuin va mutalo ni mo tina zot ta a. Sadena chuan moraga kutatang chuan kan vala chuak nge ya ma se. Kan lo ho konga mi dang nan rule ta ni. Thu tak mel zet hian han ti a. Reubena chuan lom lo melang reng tak hian. Eng ti ziang ni ta in vani khulo ati lai mekin. Ral khata Tonia le Andy te sakor chunga local mek chu va muta a. Marshal chuan a fiamani ti a hre thiam le ta thuaya. Alo ni lom tak chu mole. Nui chung chuan ati ve ta a. An mani ngak tu chuan muin Tonia le Andy te chu an ronin tlan siak dun ta a. Tonia chu lo thleng ma sa zo ka. Sakura tangina chuk vata apami ngonga chuan a vakua chota. Reuben sarela chuan tunang tluka ihlim mel hi kala mungai lo. Inge motak chu omani nge niya ruk bo hi ngei viu zok a hantia. Sadena pek chuan aru tu zirani mai lom halo ti vata. Tonia chu za wangin a mai chu sendeu trana. Kavain silte ang ti pain chau kalama chuna kal ta daya. In chuan lukim nuin Reuben a chuan thilom dan chiang takin min han ril ve te ule ati a. An vakal na chanchin zong chu Reuben a chuan ril ta veka. Moraga thi thu han ria chuan Reuben a chuan a chan tur dik tak a changani chu. Tun ma ka chuan Indian reng hi ka ho thina. Tune ro chuan ka ngai dan ka thlak ta. Black feather hena du po chuan ka kor hak la ngei po hi nei theyang ati ta hiala. Tonia chuan hlim deuh main
pakhati pek bel si chuan korpop bel tur pahnih lai nei don ti na ni chu alo ti a apami chu han mela ta chuan uncle I mela diklo top mai ril ru hanai nei ni tinan zota riu bena chuan marshal na lam en chungin dik tak chuan karil ru ha viau mai na thok tu kan nei tlema wangin tune ma hun rem changa alo mang ve sia kan bong an ru tam ta hle ni aru tu la ka hre thei silawa min pui thengem sadena nena chuna ti ta a sadena chun endia hen sakormin ho tir thei chon janina thilom dan ka ven thli thayange alo ti ve maya akiang om te chon an lo nial lai laya ma se sadena chon muang changa ngari chu hun rem chan lo na ni mai kalau ki le tian thet phot chon bong rutu te chu an tombo le mayang ati a petia chon kalve tumna samaya ma se marshal chon nilove mani in ka vakalange thilen chian ka du mai ni ati tatlat atuk zinga Andy petele Indian pa te chu lawless kopan chon an chuak ta a Indian pa chon sadena sakor chu akaya Andy chon banker potar nena until ti tur ma bak om kha vati filatumani Andy chuan thil ngai tu turanga em wangin tong na chang po shelawa Indian pa la chu atong ve zen box silawa pete chuan vaki tong du deuh khoila thadon hi a han ti chuak phong maya han mani lo ngak tu sakura marshal lo thu chuan wamuta a engma soilawa thui fe an kalmu chuan pete chuan aning tanganganiang marshal nena chuan zon neiwa angve mule enge I zon te min thil vela atita a sadena chuan ruang mole mithi vui kong zo kan nilom ni alo ti ve thunga angoi san le ta daya thudang soile mi lawin lawless khuwa chuan luta a sadena te hoin khuan lu vele ravena chu marshal office a chuan lo lut vota in ngai tu na sa hle ni na langa marshal hena chuan nula chuin va muem moraga po chu tin lo zot ngal chot maya sadena chuan miss tonia chu double spanin thang meka moraga chuan min ti boile to ngai lawang ati a an vakal na chanchin te chu hril ve ta a ravena chuan ka thutiam chekha angai rengala ni e a hanti a ma se sadena chuan hlodang engma pe ka ngai love mani chawa ka ti bik poni lawa ka thang bo hlanin khwa hian buaina te lo omem ati da zoka ni zan thlenga chuan buaina engma om lo ma se ti chungin ravena chuan Andy chu a han mela ni zan khan bank kan rok tlat mai tuin jing khan bank chunga klak valu atuma alu thei telawa kong khar chu kan ti chia a bank chunga kan valu chuan chuat la potara lo thal reng mai ni poisa po bo veka chu bank kan rok ti hrian na ma saberani nge a potara chu alua an ka pa ana hle ni sadena chele ta ni nge ina lang ati a marshal chuan bank chu sadena rokani ti hriat theina enge om lo ti thuaya ravena chuan engte chiam chom lawama se tuin jing taka khan sakor dum chunga chuang mi pakhatin khuwa hi man mo taka chu san lai ka muni khuwa la eng chiang bok silawa nang mai ni mo ka tiroka ilo thleng le moni ka ti mana Andy Ivan doi thei le in ka ria a hantia Andy chuan oi har sa ti takina lu han thinga atan hun tha aroin her chuak ve to dona riat ve to laya chu tiang thila han tong le ta chu aril ru ana hle a ma se chu tiang wang chuan Andy chu la beidong du mai lawa ravena nena po chuan ke ain potarana turna sa jok nge yang karan da khamna le kha chu an ru bo ve em lawang chumo a hantia ravena chuan ru bo tur pom hleinem bank an rok ma khan potar chuan poisa puk min dila irans ida khamna le kha ka hnena aronda ve thungani ama in thilom da na hril ma che chuan in hnena engma soilo turin min ti nge sin pan mo taka poisa chu dil che po katum lawama se bank an rok awang hen ka poisa po bo ve chau maya ka in dai don lo lein ka hriani atita a ravena thu soya chuan rin lel om tlatani tin ravena nge po chuan tur tak zet mela phulo chuwang tak chuan marshal point oi harsa atiani marshal chuan athu soya oi saklawani ti ravena po chuan a hrethiam khop mai marshal hena chuan yom silawa Sweetwater Sheriff Street a ka watsa alo thleng chiani ome benka iwa mu thei mai karing potara chu pil sanen kol me ka hantile a pil sa chu lawless doctor ania aming dik tak chu tu mai nan thelo
ama chu patoi te samwar wa mai kum somli mi vel tur hian ni a atong thei ema tuma adim bok hek lo Ravina kalson nuin Marshall chuan Andy nei na chuan Andy I beila ti dong mai su tlang lon chona kong hi ral khata tanga thlir ngot ai chuan a hmun wa thlen chuan a lo chho lo jok fo ni straight chu ka wa munge ti paina chuak ta ngala sadinan bank wa thlen chuan straight chuan kong khara lo honga lo lute Marshall grizarin wa tha thu te ka lo hriasin lo ti hluta sadina chuan thu tang soi lovin he thil hi enge ngai ve dan tin straight chuan zot ngala straight chuan ngai dan eng ma ka nei lo eng ma hriat la ka nei bok hek lo mana thali vel kalta a Sweetwater Bank an rokang chia bok khani mase khami tum khan tu ma anom lo wang ani nge yang khami chanchin kha ishe toem atia sadina chon bank rok wanga local kha kania local ka duna chan chia phei chu ka shelo atia straight chon bank an rok nu chia khan mi khol pakhat sakor dum ma chalwar chunga chuanga khuwa tangin man ho takina chuak ti thuan soi wang ani lo mo atia sadina chuan Ravina chuan tuin zinga chu tiang ang chia chu muina in suesin sakor tlan ri a tuk vera tangina wathira sakora chuang chu keima emo hati nge ni ome atia straight chuan kan thian pa chu ala che zui zel ni omina langa doctor idam lo en kol chu nge ana atia thi si lawa chuan hei a liam na zo ki tur ngai na om chuang lo tin lo changa doctor chu pindan hnung lama tanga lo langani a potara chu pindan hnung lama an mutirani straight away chuan potara chu biak theng chu mo lo ti le a doctor chuan chu tiang thu a thak lo tuk chu min zot te su straight silai muin potara lu hnung lama tikia tong thei te chu soilo amita men le thei chana mak viawang potara hiana pui thei chei be sei ni zongin theng hil watro ti pain man mo fashani na chuak ngala straight chuna thin se hlena a na chutlin takani a hanti supa beng rok chung changa thuria jong chu heti hiana soita a dar som ring noin benka potara alud lion muwa pesadana bom safe po potara cha bi nge ya honani mi khwal klem te chau lawless khuan lo thleng thara ma se anom na chin hriat vekani a silai chu tu mainan thelo bok chung chu lawless khuwa chuan thilmak te chia manilo heng thua soi zo hian straight chuan bank rok tu hi zong chuak tura han be zui zel point hriateng ma ka nei lo tina ngai dan chu sadinan hrila Marshall chuna lu lo bu ngata pindan chung chungun takina han mel kuala chuat laya thi sen far chu han ena safe atanga le khalak chuat laya in chap zui mai te chu han en le a lekha chu a han thai kianga kartu druak a muta a po group 0.45 mu alo ni a asira chuna lo in rin riak boka sadina chon hei hi thil kan chui zui theina tura kan man ro nei chun chuni mai ti pain straight chu han enter ve a straight chu an 5 fu gra ya hriat chu engemaw chu ka nei nge yang ma se ka sot puite chiam don lo ni hi beng rok tu hi a fing maya a thil ti sual lai phok a man nge ya tulani tun tum phei chona hlotling hle o me Ravena point benka poisa da dollar sing khat lai lo ve ni nen soya engpo chuni se nangi lo thleng taboka ke chu ka wa hori ange eng tikai mo miron tlo vela thilom dan chu kan lain thil ton zel donia ati a reivak lo nuwa Sweetwater kholam panin a chuak ta ngala serif chuan hu chuan sadina chu benka ala ta renga thilom dan te chungun takina han chut no nawa beng rok chung changa hian India khana turna sa ma mase Ravena hian hlok pui tlatina lang thung si Ravena hian box biran si nei tumin sadena chon rin na nget takani tatlatani chuat laya account bu chu muin sadena chona han sarvata benka Ravena poisa nei za chu han ena Ravena na soyang nge in dollar sing khat zet mai benka chona lo nei tlat si a Ravena na poisa lo zat a soi kha chu adik tlat si sadena chon potara le kha aip chapa khum noya phum kha ahan re chuak thuta achunga thuam chu hria ta chak ta hle maya ma se potara chu ala thi tlat lo potara khan beng rok tu hena ma aron ti boy don ti a hria ta wanga lekha kha ziak emni ani ang ti te po
sadina chuan hriat chian chu chak em a tlai lama chuan sadina chuan ravena chu mule a ma se bank chunga chilai muru ka chhar thu chu hril du lo hriat chu thei engma ka nei lo ma se nak tu zinga pete nen kan vak chuak lenga hriat chu thei te po chu kan nei ma na ti chawina cha atu zing khowar vele sadenan black feather ati tur hril nuin pete nen chuan khothlang lampanin kong zo in an vak chuaka kong pa ngai chu mel ni vel an zo nuin topi mountain pan turin sadena chuan a sakor chu a pen tir ta a atira tangkhan an kal chhuat chan hi pete chuan a hre ve lo reng renga chuwang chuan heti lama te kan kal tak mai inge kan ti don tin bang bo deuh takin sadena chu a han zota tunai lok khan mi a phur le phulo sakor kha zo fia ka tumani ati du leka reifian kal nuin sakor dum omna mun indian paina wa mu chu to na mun chu an wa thlenga chunglai mun chu tu man an tlo po lo ni hian a langa sakor dum po chen wa mu le nge ya relo ten nuin an phi o ka sakor taksa chungun takin an lo en du na ma se sakor zin han phana nu ma om reng an musilo pete chuan a thau dan reng mai hi achunga kum tam fe chung chu tu man chuang ngai lo niang enge om je ni tangai le atia sadena chuan om zia pahnie nei theyang masekarin danin beng rok tu hian ramdanga sakor duma thukru tina ni theyanga mase thuru kher chu karing tolo tin sakor danga nei lo ni point beng rok nan hian sakor dum hi ama mo lo tina ni thei bokang atia pete chuan beng rok tu hian sakor duma mang lo ani si chuan ravena khan do ta soi tina ni dona ma seng wange do da soi kher ni tang a han tilia sadina chuan kan buena ber chu engwangin nge ti hin reng ani naktu ka chuan a chan chu kan re thei mai the ni atia athu soi chu ril fia ngal turin pete chuan a lo be sei hle a ma se sadina ero chu angoi tlat mai si chapter ni da sak cheu kan tumani maro chumilo hre thiam mai teu ka oi na tlin ngang lawani e kan nar ping tong har satla de ka ti deu trup to me ka om vot re deu nge ni nexa chona sei tu ranga yang o